Hello, Lotte. Hello, the boy. Look, say. Hey, Zani here. Kahan the boy. Don't say. What's in my bag? Challenge. Kakan nei dona. What's in your bag? Zokani. So, kakan nei dona. Hey, clutch the bag, testing bag, anti te. Tiang te mo do hiyak sok ting dan lo siya. Zani here nin engine lo do main enge bag kay ahe kan fatsa ka chuang chuanin enge bag chu ngai lo a te thil poi mo dok de poi lo tu ni se kha ho kha mi han mu se ole kalo me bag mo de to hi ka lawa dekhi hi voice dubbing artist kum som ka tho lom puinan ka chanu ma eng nei min present mo hi ka khai tam berania min photo de pon hi chu hi bag ka nei mo ni le de pon tia chuan ke hi me nula vele zia yan bag thu ma han engle hi ka achin lo mo apoi bo ber chu phone hi nia phone hi chu nge ni ta ite hi side pocket hi nei zia ila chuan bag hi ka akin tering lo chuan phone hi ania adut ya chuan pen nge ka king china chuan boin hi ka ta lo ni wang hi ka batch karon kinga aba ki chu hi tissue paper hi ni me ya chuan ka chantin nei chia be si nga tinge lipstick te hey loose powder emo e compact nga tinge engmai kin ngai lo ni te min hau thina so phang sam bain chu amoi na ya lipstick karon king ve chu zum ni me chuan in hey two wheeler khalte kan nia i cheng zani khat em po han aklowa han chwa hi chu a thalo ka tia chuan in chenga thiri lo chu ni me ma se tunai cha ni gpay te hian thila ti thebe to wang hianin phone kan ken chuan poisa keng ang kha kan ni mai ta chu ni deu mai he aba chu engma ka aklai lo engmu ni he a ve hi ka du to mo enge ka ang iti venge chungai ni chu ai enge helai chunga hian da de tu ga se lo nula chuan a klem pul tak chu ni kha kha lipstick pakhat chi lo ak me id card le enge phone le id card thi ngai lo ka tlan ni se id card ko hi ka an don lo thi na ne ole alo mun sim sim kai bag chunga zani na ya de kan se be sim sim alo ni ka be khi mo he mi swalin min lo lak sak thut poni se ka chan lu tuk lo ala tu ka in sir ngoi don ti na mo ala tu sok ai chir ngoi ngoi an mi ron bilet le zo alo mun lu te ke ole